ole Thawnthu ngai nom deuh kan ngai thale dona ama sain kan soi du le lok chu ma phon ka ron soi to tho ka Thawnthu ma sa chia khan ka hritlang ka strok khi ana khop mai a covid lam chu an dilem lova ko thum box si ma se hun ka nei donin ka shelova I ti tur ne mun danga kal ngai na ka nei don wangin a thum hian kan tile roi me dona ngai thlang danin lo thiam don ya ngai Thawnthu ngai thlang nom deuh kan lo ngai thlang tuna kan Thawnthu ngai thak tur hi DAWITHIAM PITAR le ESBEN ti ani malai hian papakhat hi awma fapa som pahni aneya au palam som pakhat te chu an lianin an chakhle maya ma se a som pahni na ESBEN ve thung chu ate le maya fapa som pakhat te chu apa zuin ram noya an kal thina ma se ESBEN chuan in lama anu ne na lo om chu a thlang jok thina chuwaw chuan tu manan phut velem lova an jinga chuan hlamchhia abudel ani deuh ber mai ani som pakhat te chu an lo than puitlin hnu chuan an vanei na zong tura an in chhuasan chu an du ta an zin konga an mamo tur chu an pa hnena chuan peturin an dil sek sek maya an tumdan chu an pa chuan thalo ati hle maya a chan po a upain a chak to lo boxia na thopui tu atan amamo hle sia ma se to pa chuan an du anga ati mai chu angai ta an vai chuan sakorwar thazet mai le poisa an dong thewa ti chuan an in le an pa chu an vai liama an chuak ta ani ESBEN ve thung chu tu man an ngai sak lem lova an kaldon po chuan an mang tha ve lem lova chutia au som pakhat te an chhuah bo tak hnu chuan ESBEN chuan apa hnena kapa sakor le poisa min pe vero khovel hi fan kwal ve ka duania atia apa chuan I a hle mai kattara lama nang hi kaltir chein iunau som pakhat te ka kianga omtir theida zokila a thatur hian yasin ti in lo changa ESBEN chuan engti khuna mo chuan min la chhuat tir don thawalom ti in alo changa sakor anei ve thei tak lova chuan ram hnoya akala thingzar athlaka a hong a thelfaya a ute sakor ai po chuan a khewar zoka ti chuan chuta chuan a chuanga a u som pakhat te chu a ve ta chung unau te ho chu ni le ngin sakor chunga chuan an chuanga tlailam alo ni chuan ram hnuai zau tak mai hi an thleng ta chuta chuan an lut zela chuta thinghuna chuan in te takte hi an huta kongka an vakika pitar hmel chhezet mai le tar to zet mai hian kongka chu alo honga unau te chuan zan riana turan de anei le nei lo te an vazota chu pitar chuan nei le in zawai khan mun na pindan in nei vekanga chu mai ba ka fanu te in ria pui vek thei bokang alo tia chung unau te chuan mi khwalna no ber tura an kal ni an ngai hiala thata ka ngai sak an nia mutur chuan an kalta a chu pitar fanu te chu an changkim farmai boka tilai chuan ESBEN po chu a ute kalna hnu chu aron chui ve zer zara an kalna zela lo kalin ram hnoi thing huna in terute po chu aron hu ve ta DAWITHIAM PITAR emo a fanu poin an hriat mi alo tur chuan in chunga chuan alu ruwa khum pakhat hnuaya chuan a biru ta zanlai ani hmalok chuan ESBEN chu a biruk na tanga lo chuakin a ute hnena chuan an lukhum le pitar fanu lukhum chu khum thlak thleng turin aron tia a ute chuan a tulan lo ti lo hle maya ma se ESBEN chuan ati boy sek sia wang chuan an ning sia a soyang chuan lukhum te chu an khum thlenga tui takin an bu hi le tangala zanlai lo ni chuan ESBEN chuan DAWITHIAM PITAR ron kal them thong chu a hreta akuta chuan thei pui hlai hle phlop hi akenga khum som pakhata te chuan akal kwal dan dana athim em awang chuan ban phak chin bak engma a mu thei lova ma se in the phase la mi palu khum lu apiang te chu atan mia meya chung alutan te chu afanu te lu hlir ania kalbo ve le chuan ESBEN chuan a u theu chu kai tho hala ani chu man mo takin an tlan chuaka an sakor thewa chuan chuangin an tlan tangala an tlan chuak thei chu an lom hle maya ESBEN in an chunga athil tia wanga lom thu seipo an thengil thak mai ani ti chuan an tlan zela atopa chuan lal in hi an vathleng ta hlol maya chuta chuan na tho tur om le om lo te an vazota
sakor enkol tu tana an chandu chuan na chu olsam taka an pek tur thu an lo shila ani lo chuan lalpa chuan an ni chu thildanga chorna tur anei lo thuin an lo chang ani chu tiang na thok tur chuan an in pe at maya lalpa sakorte enkol na chu an thok don ta ani chu an hu rei fe a chuan an nau esben po chu atiang chunga chuangin alo thleng ve ta ani po chuan lal ina tho ve adua ma se tu ma in choran no durova a local na lama le turin an lo shila ma se om lui tlata a thei ang te chu lo ti ve zung zunga ei tur a hlo chuak na engma don bel anei lova zan alo ni chuan a thei dan chuan amu ve top zel ani chuti hun lai chuan lal ina chuan pasal tha night pakhat sarret anti chu a om ve a ani chu lalpa mi ngei nat em ania ma se mi te chuan an hovek maya a chan po anun ron em wang ania sarret chu unau so pakhat te chunga chuan a thin rim hle maya a chan po an kianga kalapiang hian za takalo din khong angkha an ti ve ngai me lo wang ania angei em wang chuan engtine mot taka an chunga phubalak chu atum ta ni kha chu lalpa hne ra chuan akala sakor enkol tu unau som pakhat te chuan tuna an na tholai ai tam dai hi an thok theyang tin avashira an lo ti ho laia thuro pakhat rangka chak mul ne achanga silver mul di thi achanga silver mul di thin chu an du chuan lalpa tan an lak sak te tur thu tele tha vote an ni ngot lo chuan an lak lo tur thu an lo soilai a hriat thu te a hrila ti chuan lalpa chuan chung unau som pakhat te chu ama a local turin a hril ta an hena chuan nangni hian katan thu ro hul rang ka chak nei achanga silver chang thei min lak sak thei tur thu in soi ni a hantia chung unau te chuan chu tiang thu re rengan soi ngai lo thu le chu tiang saba chu a om po an rin lo thu in an lo chang vata lalpa chuan lo ngei tuang chu ma se ni thum chunga chu thu ro chu min lak sak thei lo ani chuan in vai khan in lutan sak vek in niang ati tamaya chu tianga a soi zo nu chuan a kaltir ta chung unau te chu an lungain an mang ang em maya a then an trap boka chu ti lai tak chuan esben chu alo kala alungai tak mai mel aron hu chuan hello eng thil nge chunga thlenga ti in aron zot ta a u te chuan hril chela engei tan lo na omang mol tuk mai min tran pui thei chuang lowang ti in an lo changa esben chuan o in thelo ni hi a ma point ka tran pui to chau kha ti in lo changa a to pa chuan an lalpa omjenei lo ziate thuro rang ka chakmul nei achanga silver chang thei lak sak tura ti thu te chu an thril to veka chuta esben chuan bemu be khatmin han peteu chuan engei tan ka ti sak thei chu kan en don ania atia ti chuan esben chuan bemu be khat chu anei ta atiang war chu la ka tiang te rote man mo in han thlok te man mo takin lui ral lama min fa swai te a hantia chuta atiang chuan lui ral lama chuan a thlok pui ngala DAWITHIAM PITAR omna in tuala chuan a thlok lut tak hala esben chuan chu tiang thu ro chu anei ti alo hu to a ti chuan a bemu ken te chu a thing chuak ta chuta thu ro chu lo chuakin bemu chu ron chuk atuma chu vele esben chuan lo mana a bek chunga chuan a khung ta hala DAWITHIAM PITAR ran aron hu chuan abi ru ngal vat han bi ru ngal vat hituma ma se chu PITAR chuan aron hu mana nang mai ni ESBEN aron tia ESBEN chuan ba ni achu han o ni e ti na changa PITAR chuan ka thu ro la tu kha iniem tin azot le ESBEN chuan ba tak mai hian o ni e ti na chang le PITAR chuan ilo le donem atia ESBEN chuan mai thei ti na chang le DAWITHIAM chuan ani chuan iman theyang atia ti chuan ESBEN chuan thu ro chu la in lal in lampan chuan a keng ta a u te na lo mu chuan an lom hle maya lalpa po chuan thu ro awang chuan voi tam tak lom thu a hril boka an lom ana tan rang ka chakle silver te a pe boka chu tianga thil a thlena wang chuan sar red chu alung oi lo le zwala chung unau te chunga phubalak dan tur chu angai to le taran maya ni kha chu lalpa hne na chuan akal le a unau ten rang ka chak thu ro an ron hon sak chu an thil ti thei that ber
ani ngei thu te a hrela chuta an unau an lo ti lai a hriat fu le thu te le sangal amul po rang ka chaka achanga silver ni thin chu an lak thei tur thu an soi ni ti in a hril le ta galpa chuan chung unau te chu ko le ta sangal amul rang ka chak achanga silver ni thin an la thei ti chu adik le diklo alo zota chung unau te chuan dilove chu tiang chu kan soi ngai lo ba ka khovela he chu tiang a om po kan ring lo ti in an lo changa lalpa chuan chu sangal chu mi ron hon sak tur aniang ani lo chuan in luina tuarang atile tamaya ti chuan a chhuat tir le ta chung unau te chuan a mami ai poina thalo zokin an hria engtin nge chu tianga sangal ro pui chu an hmu theang ni an lu kun ngai chungin an let le ta ma se ni thum chung ape ka tanga ni khat chau an nei to tia chuan ESBEN chu a local le ta hello ang thil nge thleng le ta tin a ron zota a u te chuan a hril che pon ni le enge tang kai na eng ti kong mai min pui thei don chuang si lo an lo tia ESBEN chuan chung te chu in hrengot hlei nem a hma puin ka lo tran pui to cheu kha ati le a to pa chuan sa re tan lalpa hne na ani lo lova an chan chin a lo soi thin thu te le chu wanga sangal amul rang ka chak a changa silver a chang thei chu lak sak tura ati thu te chu an thri le ta veka ESBEN chuan a tha butun bek khamin peta chu he thil ti theilo chu ani lovang atia ti chuan ESBEN chuan butun bek chu la atiang war te rote a chuan a chuanga man mo in luisomin kan pui ro le a han ti le a ti chuan atiang war te chuan chak takin a thlo pui le ta fo maya reilo te a DAWITHIAM PITAR tual zol chu a va thleng le ta chuta chuan a butun ken chu va bun le ta reilo te a chuan sangal sikhan tina amul rang ka chak le silver te a chang thei chu a local ngala ESBEN chuan a buara ip ken a chuan a thuna DAWITHIAM PITARin a hmu ma kalson man hi atuma ma se chu PITAR chuan a lo hmu mana aron pha ESBEN nang mai niam aron ti tuara ESBEN chuan bandeu takhian o ni ti in a lo changa PITAR chuan ka sangal dom deuh la tu khai niam ti in a zot le a ESBEN chuan o ni ti in a chang le a ka thu ro la tu khai ni ti ro ati chuan ESBEN chuan o ti in a chang le a PITAR chuan ani le ka fanu som pakhate min tha tir tu kha nang mai ni ti ro tin a han zot le a ESBEN chuan ban fashion me hen o atile a PITAR chuan I local le angem tin a zota ESBEN chuan kal le mai thei tin a lo chang le a chu vele DAWITHIAM PITAR chuan ani chuan chu mi huna chuan kamanang che atia ti chuan ESBEN chuan sanghal chu lal in lama chuan a keng phei le ta a unau pa ten an lo hmu chuan an him le ta ti hria in an lom lutuk chu an ke khoilam zok mangin nge an dinang ti po an thelo hiala ni ma sela atua ma chuan ESBEN in antana thil ati sakte wang chuan an ne la lom thu hril na changpo an threle ta chuang lo wani lalpa chuan sanghal lo hmu chuan thuro adon tuma alom na ai ma a na sa zokin a lo loma chung unau te hne na chuan enge pe kang ti po a hrelo hiala chu tiang thil a lo thlen le ta ka chuan sa re chu thik nei na khata athin arim le ta hle meya ti chuan a kala unau te ho hek chiat dan tur chu angai tua le na sat ta meya ni kha chu lalpa hne na chuan akal le a hne na chuan unau som pakhat te khan thu ro le sanghal an hon sak to na chena a chu ai na sa pon ti sak thei tur thu che ka hria sin ti na va hril le ta chung unau te chuan lalpa tan khonwar lalram pasari en thei an lak sak thei tur thu an soi ani avati ni lalpa chuan chu tiang chu an lo soi tak tak ani chuan an mani ngei chu la turin tiran ngai ni chu katan chuan khonwar ro pui tak ani don sin alo tia ti chuan lalpa chuan chung unau som le pakhat te chu ko le ta kal chu an kalna a an du thua kalpo an ni to lova a chan po an mani ti chiat thei nan sa re chuan ro man na thar siam le ta thian an thria ni lalpa ma han lo din ve le chuan lalpa chuan nangni unau hian indu phot chuan khonwar lalram pasari en theimin lak sak thei thu in soi kha chu khonwar chu ni thum chung nge in kal nei tur aniang ani lo chuan in nun nei na tuarang atile tamaya chung unau te chuan chu tiang thu an soi lo zia le chu tiang khonwar chu om pon rin lo thuin an chang ve na samaya
ma se an thu sei chuan om zia nei lo hle mai box si lalpa chuan khonvar chu ani mai ani lo chuan in lutan aniang atile tuar maya unaw som pakhat te chu an lungai tak sep to a chu tiang em alungai le chu an la nei lo hia lang eng tia han ti tur ngen hrelowa chu tiang khonvar a omla an hre klo ma se chu tiang ang din hun che to pa an om lai tak chuan an naw esben chu lo kal le ta thil dik lo a om emni tuna hian eng thil nge in chunga thlenga tin a ron zot le ta a u te ho chuan a hrin che po ni la om si om lowang eng ti kong mai min pui thei don chuak si lova an lo tia esben chuan o min han thril phot ula a ma puin ka tran pui to cheu kha a lo ti le a to pa chuan a u te chuan lalpain khonvar lalram pasari en theila turin min tia ma se chu tiang khonvar chu tu ma na om le om lo pon threlova a soi pon la soi ngai bok si lo an tia esben chuan chi bom rang khat min han pete u chuan eng thil nge thleng zelang ti chu kan endonia atia ti chuan chi bom rang khat chu ala atiang war te ro te chuan a chuanga man pho takin thlok ngal ro le lui samin han kan puite atia a soi zo vele chuan atiang war chuan amale a chi ken te chu thlo puya DAWITHIAM PITAR twal zol bula chuan a hruai thleng le ta ma se tun tum chu thil ol sam ta hau lo mai a chan po PITAR twal zola chuan a lut theilova tlai a lo ni to wangin gate la chu lo in kal tlat mai boxia a to pa chuan a ti dan tur ngai to chuak ta ti chuan in chunga chuan a lona mi khu chua chuan a lut thlata hun tin maya chuan khonvar chu zonga ma se azong hu theilova a chan po DAWITHIAM PITAR chuan a lo ven that wang ania a ro zinga anei hlut ber mai hi ania esben chuan chutia hanzon vak mai chu anin ta deva chuta chang urna oven lama chuan a tol pheile a chuta chuan jing ani thlenga muthi mai chu atum ta ni ma se chuti lai tak chuan DAWITHIAM PITARin a khuma tanga a fanua kori chu a hreta a porridge siam sak turin aron tia arila trama wangin porridge a ei chak hi alo nia a fanu pakhat chu a khuma tang chuan a thowa mei a chema bela tui ada a chuang ta PITAR chuan chi i thlak tel mi atura ni lowang o aron tia anu a fanu po chuan ke point ka du bi hlei nem ti in lo changa ma se a hoi son lok hlan chuan esben chu oven atang chuan lo pi chuakin bom ranga chi a ken zong sung te chu bela chuan a chung ta vek maya a fanu a lo let le chuan a porridge siam chuan nu hena a choi phei ta ni PITAR chuan fian chu lain a han ho pa chu vele chi tel lo turin ka ti che ni lom ni hei tuipui al tluk setina ala lom le atia ti chuan a fanu chuan porridge tang a siam ngai le phata anu chuan chi tel to mi alo turin a hril le faka ma se ina chuan tui alo om to hau lo maya ti chuan anu hena chuan tui chhun chua tui va choinan khonvar dil ta anu chuan hei laro ma se kengfim khurviawang che atia ti chuan a fanu chuan khonvar lalram pasari en thei chu kenga tui chhun chua omna lama chuan a kalta esben po chuan aru kina zui vet zela tui a thal don vele chuan khonvar chu akianga lungpui chunga chuan a ngata esben chuan hun tha alo chang ran maya chu vele chuan khonvar chu la thuta PITAR fanu chu tui chhun chua chuan anam thla thut maya luvit zongin atlalut ta ni ti chuan khonvar ne chuan hmun mo takin atlana ma se DAWITHIAM PITAR khuma tanga lo thovin esben chu ron uma nang mai ni esben aron tia esben chuan o atia PITAR chuan ka thu ro lo tu khai niem atile a esben chuan o ni e atile a PITAR chuan ani ka sangal la tu kha iniem tin zot le a esben chuan o atile a PITAR chuan tuna la ka khonvari la le a ka fanu som pani na tui chhun chua i thlaklum tir bok tiro atile a chutianga han zo le chuan esben chuan ba tak chung hian o atile a DAWITHIAM PITAR chuan local lei tu mem tia han zo chuan esben chuan tum mai thei ti na changa PITAR chuan chuti chu imandonia atia minit trelo te chungin esben chu atiang chuan lal in omna chuan a hruai thleng le ta a u te po an lung ngai na tang chuan thamwang takin om tir le ta lalpa chuan thil pek tha tak tak tam tak pe hloma
mase esben chuan lom thu soina taknial po adong lova saret la chu tuntrum ang tluka athik thu alak na chu alo om ngai lovang nileng zan khwa in chung unau te thil ti theilo tur ngai tua chuan hun asenga ni kha chu nelpa hne na chuan vakal le a nelpa hne na chuan unau hovin khonwar an ron hon sak che kha chu thatak ani rengot mase itan chuan thil engemaw chu ai po an sak taka thajok an la hon sak thei che avatia nelpa chuan chu en thil nge ni lozot te atia sare chuan chu thil chu khumkhuna ania minungin an thil hriat le soito zinga chuan alamoi berani tu poin an khoi chuan ri a ron chhoa chu lalram pariat na atang poin hriat the ni atile ta lalpa chuan chu tiang khumkhuna chu amoiro puiviau don chu le atia ti chuan unau te chu a ko khom le ta nangni hian khumkhuna khovela moi ber chanchin in soya tu poin an khoi chuan lalram pariat na atang poin ari chu hriat the in tia chu thil chu min ron lak sakang chu ani lo chuan in nun nei na cha nang atile ta chu unau te chuan chu tiang khumkhuna chanchin reng an soi ngai lo ba ka a ompo an rin lo thu te hon ngai na an hriat lo thu te an hrila ma selal pala chuan angai thadu der si lova an ron lak lo vat lo chuan an lu tan sak an niang tin a chhuatir le ta ngal ani chu unau som pakhat tan chuan engkim mai hi a thim vek ani ber mai a chan po tun tum zek chu tal chuangai na reng a oman ring lova an Naupang ber chuan eng thil nge ti a zot le ta ma se u te chuan an mi mol ter te chuan kor a have thei trok chau ani sia eng tin ma atran pui thei lowang ti in an lo changa an jinga atua ma chuan esben chu hril tla ka pon ngai lo ani ma se esben chu an rol chuan a kal ve zel thova eng thil nge ni renga ti in a zota a u te chuan a hril che po ni la enge tangkai na eng ti kong mai min pui thei don chuang hlei nem ti in an changa esben chuan a tunge hria a ma puin ka tang pui to chau kha alo ti le a topa chuan a u te chuan khumkhuna khoya ri lo chuak thei ari po lal ram pariat na tang po a hriat thei chungchang chu an hril le ta esben chuan chu thil chu ati tura chuan aduam lo ber ni in a hre hi la ma se tum lova hlo cham ngot aya thalo jok omin a hrelova ti chuan han ti chin reng chu atum ta ni ti chuan atiang war te takte chu ala le a achunga chuanga man mo takin thlor ro le ka tiang te ro te lui ral le lama bin hroyang che athile ta chu vele atiang chuan lui ral lama DAWITHIAM PITAR in bula chuan a hruai thleng ngala tlai lam ani to a chu wang chuan kongka po aloin kala ma se me khu chu atanga lon thlak dan chu a hre to boka chu ta tang chuan in chunga chuan a luta ma se le athil hu chu a fu lo tak setani DAWITHIAM PITAR khuma chuan chu khumkhuna chu aloin pha achunga chuan DAWITHIAM PITAR chu alo mu hi alo nia chu pindana chuan PITAR emo afanu emo poin an hriat lo chuan alu ru thema ma se chu khumkhuna puan chu a khoi vela chuan lalram pariat na atang po a hriat thei tur ri hi alo chuak tamaya DAWITHIAM PITAR chu lo hara khuma tang chuan ron zuang thova ESBEN chu manta ESBEN chu atal ve na samaya ma se atal chuak thei bok si lo chuta DAWITHIAM PITAR chuan a fanu chu kova local la min han pui vete pindan thima khan kan danga kan chom thau don ania ha tuna chuan kan manta atia ti chuan ESBEN chu thil korong thim tak maya an khung ta ni emo tha emo taknial po mu thei lova chuta chuan bong nu te thlum le khokher te in an choma PITAR fanu chuan ni som pali chungot mai chu ESBEN a eitur khokher mu te la chuak turin a ha chuan a se ke thina a se na saboka a topa phei chuan ha pakhat chau hi a nei to a heti chung hian ESBEN chu angai nam han hle maya lom taka a chhuatir po ain huwa han chhuatir po ain huam ngatang chu ma se a thei si lo ani hun a local le dewa DAWITHIAM PITAR chuan a fanun hena chuan ESBEN a kuzung tang pakhat chu a thau to le to lo hriat nan vatan chhum turin atia chu a fanu chuan ESBEN chu a hrilpa chuan engtia ti tur nge niang ti avazota ESBEN chuan perek la avuna to perek la avuna tuam kwala anu chu va se tir turin a lo hrila a fanu chuan ESBEN a hrilang chuan atia anu chu va peta
anu chuan alo se vela chuan he khai hei chu vun le ru ro hlang ani ringot alo ma le chom Thawtur chuan hun rei takalama mo ni hi alo tia ti chuan ESBEN chu engning emaza chung chu bong nu te thlum le khokher mu te chuan an chom le ta chara atopa chuan PITAR chuan a fanu hna chuan ESBEN a kuzung tang chu a thau to le to lo hriat nan vatan turin ati le ta heti lai hi chuan ESBEN chuan chulai mun thim taka omreng mai chu anin to tak zet maya chuwang chuan nula lo kal le chuan bong pui nu te hmur chu hlepa anu chu va eitir turin alo tia a hril ang chuan atia anu chu ava peta anu chuan a han ei ve le chuan hio tuna chuan a thau to tak ani hi a thau lu tuka a ru po ka hresang hlei thei to hlei nem le tuna chuan tal hun ta atia ma se chu ti hun lai tak chuan trom biak ina akal angai sia chulaya chuan DAWITHIAM PITAR ho zong te kum khata voi khat anin mu khom na ni alo nia chuwang chuan ESBEN a boy puina hun po a nei lova chuwang chuan a fanu hna chuan akal bo hlana an oven lian tak chu lo ti saloka ESBEN chu atan na hmun atanga la chuak tur le alo ho ma alo hem min man turin a cha a fanu chuan alo tu vek tur thuina hril in atiama ti chuan chu DAWITHIAM PITAR chu akal na tur lampan chuan akal ta ni chuta PITAR fanu chuan oven chu a thei ang to kana sa chuan ati sapota ESBEN chu hemhin tum chuan atana tang chuan la chuak ta oven a rol luna tur swa dur chu aron la ESBEN chu chuta chuan thu turin a hrila chutiang chuan oven chunga thu chu thun chu atum mani ESBEN chuan hril ani ang chuan sawdora chuan han thua ma se ovena a rol lu ma chi chuan a ke chu zau takina kara dula chuan a lot lut thei ta reng lo maya ESBEN hna chuan khatiang khani thu tur ani lo atia ESBEN chuan ani engti nge ka thutanga alo ti ha maya nula chuan ike kha ko kalin thlepro atia ma se ESBEN chuan a thu soi chu a hre thiam thlat lo maya atopa chuan chu nula chuan kalkiang te I thut dan tur ke enti rangche atia swadura chuan a thuta ma se a thu fel ta mo ti vele chuan ESBEN chuan rang lut tuk mai hian swadur chu kengin chu nu chu ovena chuan a lok lut ta rang takin oven khan chu nget takin a khar ta mia maya chuta man mo takin khum khu na chula ta ngala ma se alak vele chuan ri aron chhuat ta maya galram pariat na tang po chuan a hriat thei ta mai DAWITHIAM PITAR troms biak ina lo om chuan a lo hria man mo takin a lo thlok hoa hey nang ma bokem ni ESBEN aron ti tuar maya ESBEN chuan o alo tia ani nang hi ni lom ni ka fanu som le pakhat temin tha tir tu kha ti na zota ESBEN chuan o ti na chang le a ka thu ro la tu po kha ati chuan o ati le a ka fanu som pani na tui chun chua tlak hlum tir tu po kha ini tiro ati chuan ESBEN chuan o tin alo chang le a ti chuan ka fanu som pathum na ka nei chun tak mi po oven a yur mina ka khum khuna po ila ni lom ni tia a zole chuan ESBEN chuan a o tin da chang le a DAWITHIAM PITAR chuan I lo le donem tin na zo chuan ESBEN chuan don lo le ngai to lo wang tin da changa chu vele chuan chu DAWITHIAM PITAR chu thinrim em mai hian meital lung chiar se lo watama a in siama chu tiang khopa meital lung tha chu ram chunga a thaber ber ang chi hi ania ESBEN chuan atiang terote DAWITHIAM PITAR in alak sak chu a hmu a lak vat pa chuan man mo in thlok ro ka tiang terote luira le lama min hroeng che atia ti chuan reilo te alal in omna chu a thleng ta ni hetia avalet lai hian thilom dan chu alo dum lo hle maya lalpa chuan a ute ho chu tan in alo khung thap mai hi alo nia khum khuna an lak sak theilo wang chuan reilo te ati hlum vek tur hi an lo nia ESBEN chu lalpa hna chuan kalin khum khuna chu ava peta lalpa la chu alo lom maya a han khoi chuan ari chu lalram pariat lal te chuan an lo hre theya chu tiang chu an nei ve lo wang chuan thinrim takhian an thutum mu hlom maya ESBEN po chuan lalpa hna chuan thil thlen dan zong sung te hrilin sarre tan a ute ho a thi ka wanga an chunga a sual a chhuat dan te chu a hril ta veka a ute chu thatak le za taka chhuat an ngala sarre ve thung chu thingkung sang bera chuan a sual ema wang chuan khailum ani ta aloman adong ta ani chu ESBEN le una pa te chuan thil tam tak buat
te tan chuan thil tam tak buat sai ania a u te po chuan hemi tum hi chuan an tana a thil ti sak te wa chuan Naupang an hril ve ta a an unaw som pahnih chuan rangkachak le silver an ken thei to ka tam an donga chumi keng chuan an PITAR to tak umna an in lama chuan an hota a fapa som pahnih mule ngai to reng lo tura lo ngai te a han mule chuan an pa putar to tak chu loma wangin a trap ta hiala a u te ho po chuan ESBEN thil ti zo zai te chu an hril veka an nun na a chan him dan te an hril boka chu ta tang chuan ESBEN chu en hran ani le to ngai lo ani kha zong kha ani